Hei helai auto stand khan rawn thleng ngam tlat. Rawn kal ru le. Position la ho ni e. Position te la ve hrim hrim ro. A lan dan chuanin Mizoram sorkar ina IR barek tura sak khu Assam in an luah fel tawh a ang khawp mai. Kan IR te an hnawt chhuak fel ti tih chu ni e. Barek thar hi mla kal tlanga sak a ni a, contract a sak a ni a. Hei hi Assam police ho hian tunah hian an luah niin a lang a. Khuanah Bungpuanah khuanin hun hun kawngah khuanin Assam hoin Mizoram ho an an hnawr chhuak fel ti tih ta a ni. Tikhuanin a inhum lo zawngin kan tang si a, in khu chu kan chan dawn a ni hmel khawp mai. Tear gas an rawn kap a hei a nasa khawp mai puak dur dur mai ka Mizoram police lam hian engmah an ti puak ve lo nih hi vairam hlir in an rawn ti puak. Rawn ngam hle mai hei. Rawn hnaih ngam khawp mai. Te rawn chho vai ho in an motor an vuak chhiat sak vek a an nupa in an khawih a chawisa pawh an pa phei chu khalh hlei thei lo a ni ti hian an sawi chhe an lo an vuak chhiat sak nasa mai a aw he kan mizo rawn chho te an nupa in nia an sawi sa nasa maw.